Awle, kan channel min lo ngaihhlut sak tute inzavaiin chibai leh vek ule. A hmasain khawngaih takin min lo share sak leh hram hram ulangin min lo like sak leh ula, min la subscribe lo ten min lo subscribe leh zel turin kan rawn ngen nghal bawk che u a ni. Awle, Tawia Thlarang part 4 ngaithla ang. Sunday School dar a ri chiah chiah a, Tawia chu a awm a nawm mang loh avangin inkhawm pawh tum lo chuan leikapuiah nilum aiin a thu a, Chawi inkhawm kal turin, Ka u, damdawi ei la, i tha leh ang chu. Nge damdawi ei ngai lo chi, i lungleng te hi a ni zawk ang ka ti, a han tih fiamthu hlut pawh chu a chhang lem lo va, a rilru chuan Parmawi chu a ngaihtuah neuh neuh a, hmuh leh a chakin a thil chak zawng te pawh pek a tha a ti hle a, mahse doctor in tumah hmuh a phal tlat loh avang chuan tih ngaihna teh chiam a hre si lo, an lo lam erawh chu kar khat dawn a riah chil avangin an buh pawh chu an la zo thei ta a, khua te a dur bawk si avangin an buh la zo thei chuan a ti thaw veng thaw khat hle a, thawh tan zan thlahrang inlar tih mai loh kha chu thawm dang a awm tak loh avangin Aizawl khaw chhunga an thlahrang sawi pawh chu a reh lam a ni tawh a, a tam zawkin buh an lak zawh tawh hlawm avangin Krismas hman dan tur chu veng tin titi a ni tan ta a. Khawimaw lai veng biak inah te chuan Krismas hla te pawh an sa thiai thiai a, Sunday School bang chu an vang lai tak a ni ang. Khawlai dungah chuan an kal dul dul a, chutih lai chuan an rin loh takin Tawia kawlbun chunga Police in Thana lam pana an rawn kalpui chu an hmu ta mai a, a nau Chawi chuan a han hmuh chuan a lam pan chuan a tlan thuai a. A tap zawih zawih a, pa bengvar deuh ten engtizia nge ni ta mai ti a an han zawh chuan Tawia chuan a ngaihna pawh ka hriat bik loh hi ti chauh hian a chhang a. Police ho zawk chuan hlauhthawn tur engmah a awm lovang, a lo chhuak leh mai ang, tunlai thu velah hian zawhfiah duh kan hotu ten an nei a, tumah pawhin rawn zui suh u tiin an kalpui ta zel a. Mak ti tak chuan an thlir liam ta a, Chawi te inah chuan thenawm khawveng chu an leng khawm a, a fapa misual anga police in an hruai ta mai chu Tawia pa chuan ngaihthiam har a ti tih a hmelah chuan a lang a, pakawm nuam a niin thenrual chiau au a thiam nen tun tum zet chu a beidawngin a hrilh hai hle a ni ang, kil khatah a thu a, tute mah chu lo chu e kha e zai reng reng a rel thei lo. Pamawl tha tak a nih ngawt avangin sorkar kalhmang leh thil awm dan engmah a hre lo a, a fapa an han man takah pawh chuan lung intang nghal mai turah a ruat a, engvanga Tawia chu man nge an nih a, engtia tih tur nge ni ta ngai tia a han zawh pawh chuan kawng dangin a chhang lo. A thlahrang hmuh vang kha a ni ang, sorkar duh loh zawng tak a lo nih dawn hi ti chauhin a chhang a, han zawh sei leh zel dan pawh thiam a har hle. Kawla chu a lo lang ve a, an titi kal vel a han ngaihthlak chuan pamawl tak tak an nih hlawm avangin thil kawngkal an hre lo hle tih a hria a. In hlauthawng hma lutuk a nih hi. Sorkarin chuti maiin mi an chungthu ngaihtuah lovin lung inah an khung mai ngai lo. An rinhlelh zawng te erawh chu an han khalh hrang deuh a, chuta tan chuan Tawia hi an la rih mai a nih hi. Hetiang hun chhung hi chuan bel theih pawh an ni a, dah rawk babu be turin ka va kal ange, rem a tih chuan ka rawn hawnpui leh mai ang a han ti a. Chutiang a nih chuan a thlamuan thlak huai alawm a nih Kawla, nang lo chu tumah thil hria kan awm loh hi, Daruk Babu chu va be phawt mai teh, i thu kan lo ngaichang ange Tawia pan a han tih chuan Kawla chu Daruk be turin thir sakawrin a innawr liam ta a. Kawla leh Daruk chuan dawhkan an kil a, Kawla sikret rawn ken dawhkan ami chu an han phawi leh a. An han tan a, ngawi reng chuan an han hip dun vang vang a, a mei vap ashtray a nawr tlak pah chuan Kawla chuan, A nih loh leh chu bel chu a theih loh hul hual tihna a ni maw? a han ti a, an han ngawi dun vang vang a, dah rawk chuan a pawi ngawt mai, Tawia hi tualthattu a puh a ni a, chuvangin bel hi rem kan ti thei lo a ni, a han ti a. Kawla chu a han inngaihtuah leh vang vang a, tualthattu ah Tawia chu puh loh rual a ni lo tih chu a hria a, Dahrawk chu a han en a, A nih, ka han zawt mai ang che. I sawi hreh loh chuan engtin nge Tawia chu tualthattu a inpuh theih a han ti a, hei hi chu kan puh mai pawh a ni lo va, amahin a pha lo a, Parmawi rutu kha ka kah hlum ngei a ni e, a ti a, a han ti a. Kawla chuan, A nih leh, Parmawi rutu kha silaia kah hlum ngei a ni tih engtin nge in hriat theih tiin a han sawt leh a. Dahrawk chuan, Amah tawia ngeiin silaia ka kah a ti a, chuvang chuan silai ngeia kah hlum tih kan hria tih chauhin a han chhang leh a. Kawla chuan, A nih engtin nge tawia kah hlum ngei a nih in hriat tiin a han zawt dil chhut leh a. Dahrawk chuan, Hei pawh tawia bawkin silaia ka kah a ti a, tualthattua rin reng reng anmahni inpuanga ka thah a ni an tih chuan thudikah leh rinawm takah police chuan kan ngai tiin a chhang a. Kawla chuan, Tawia hian engtin nge Pari Rutu hi a kah ngei a ni tih a finfiah. Ama sawi danin ralkhat atanga kapin a insawi a. Dara lahin a kahna atang chuan Pari te lo awmna chu a kar a chhengchhe bawk a, minute 15 lai kal a ni a ti bawk a. Pari Rutu hi a kap fuh kher dawn em ni? tiin a han zawt leh a. Dahrawk chuan, Tawia sawi dan lo ngaithla teh. Kan chhiar ange, tiin a piah dawhkan te tak te chunga file chu a han ban a, a han keu a, a han chhiar ta a. Lui kawia ka zuk dak leh chuan lungpui kham to lawt nghenga lui dung lam hawia patling thu hi ka zu hmu a. A thutna bul zawlah chuan nula hi a mu a, a saisir zawnga mu a nih avangin a bula thupa kawng bawr pawh chu a hliah a, midang an nih ka rin loh avangin Ka silai chu lungpui chhuan chhan meuhin ka han tin a, Musep chuan phuh pha tha dawna ka rin loh avang leh a bula nula a tawk palh ang tih ka hlau avangin mupui ka thunna lam chu ka han kau a, a tukhum chu ngun leh zualin ka han tin a, ka hmet per ta a. A awmna lungpui atang chuan hma lamah a tla thla hnawk a, chu veleh ka tlan vat a, An awmna lungpui thlang lampanga bawkkhup dera a mu chu ka zu hmu a, a thi nghal tih ka hre mai a, chuvangin deh pawh dek che chuang lovin nula awmna lam chu ka pan chho ta a, ka rin ang ngeiin Parmawi chu a lo ni a, ni a sat em avangin daihlim lamah pawm phei ka tum a, chutih lai chuan chiang mang lo fe hian a lo meng a, a kut chuan mi han ban a, ka pawt tho a, engmah sawi lo chuan daihlim lam panpuiin ka kai phei ta a. Chutia kan inkai lai chu a ni, min zawngtuten min rawn hmuh tak ni. Dah rawk chuan a file chu a han khup a, Kawla chu a han en a. A chiang tawk hle a ni lawm ni, Zeldin thu bawla thil vah kual hi ka thiam zawng a ni ve lo va. Chu ai chuan thu dik taka zu tum luh hi hna zangkhaina leh thil chinfel hma dan chu a ni zawk, tiin intithei tak hmelpu hian Kawla chu a han melh leh a. Kawla chuan, Ka lo ngaihthlak dan chuan Tawia hian tualthat lo pui, tualthat lo pui, tualthat nih a chak hle a nih dawn hi ka lo ti mai asin. A kahhlum a nih leh nih loh pawh hre hawt si lova ka kahhlum a ni tih ngawt mai chu Tawia thusawi apiang hi inpawm dawn a nih chuan a kahhlum chu a nia lawm, tiin Kawla chuan a han chhang a. Dah rawk chuan, Eng kawng zawngin nge chu chu i sawi ka van hrethiam lo em? tiin a lo chhang thuai a. Kawla chuan, Ngaihtuah chiang teh, Tawia hian a kap a, lungpui tohlawt sang tawk tak. Ama sawi dan tak phei chuan lungpui kham tohlawt atangin a tla thla a. Chu ang kham sang atanga mihring tla thla chu thihna khawp a ni reng reng a. A ring ruh ulin emaw, a zang ruh sawhtliakin chawp leh chilhin a thi nghal mai thei a ni. Tunge tawia kahna avanga a hnuk hi chat ngei a nih sawi thei awm ang che u. Silai kahna aia zau a insawhna hi thihpui a nih vaih chuan ama sawi ang ngawt hian tawia hi a hnuk chattu a va ni thei awm lo ve. Silai mu hi a thihpui ngei pawh chu lo ni teh reng se, tawia silai mu mupui ngei a kah a nih infinfiah theih si lo a. Engtin nge tawia hian ka kah hlum ngei a ni a tih theih rawk ni? Rin harsa ka ti a ni. Midang ramvak silai kengtu in emaw Parmawi leh a rutupa a hmuh hian chhan ngai niin a hria a, mahse tharuma hneh dawna a inhriat loh avangin a silaiin a kap a, a thi tih a hriatin tual a that tih a inhre chhuak a, tha taka thut tirin lungpui nghengin a dah a, Parmawi hi a bulah a mut tir a, a tawk van duai rawn hmuh atan a kalsan pawh a ni maithei. Tawia chauh hi silai neia kap theitu a ruat tur chu em ni bik? Tualthattu hi zawn chhuah i tum a nih tak meuh chuan eng ngen mu chiah nge Pari Rutupa tukhum hian a lo dawlh tih chu manghilh mai chi a ni lo ang le. Thil dang kawng hnih a la awm thei fo. A pakhatnaah chuan a hma ang bawkin mi tuin emaw a hmu ang a, rinhlelhna a khatin Parmawi rutu hi a bei thut a, a chak em avangin a hneh dawnin a inhre lo va, hmanrua a hmuh theih theih dap chawpin lungin a tukhumah a chhu a, a lung han dap chawp chu a lo zum that em kher avangin a vawi khat han chhutna chu chhut nawn leh pawh ngai lovin a chauhpui nghal a. A tum hauh lovin tual a that chu a ni ta reng mai a, a hmaa mi ang bawkin midang rawn hmuh atan lungpui nghengin an dah pawh a ni maithei. Tin, a dang leh chu amah rutupa hian Parmawi a tlanpuina lamah tawhsual tawkin a lum a emaw a tlu a, vanduai thlak takin a tukhumah hmawlh zumin a chhun a. Chutianga hliampui a tuar tak avang chuan na a ti ta em em a, lungpui nghen chhan meuh chuan a thu a, Tawia silai ri a hriat ve leh a phu zawk a, a awmna atangin a bu thla a, a zuk insawhna lamah a vanduai thlak takin a boral pawh a ni mai thei a, a taksa hmun danga pem a awm loh avang leh Tawia hian a tukhum ngei a kah a tum ngawt avang hian Tawia kah tura in rilru zawng zawng in nghat lutuk a ni. Thil awm thei dang thlirna in nei hauh lo a ni. Tawia hian midang ang bawkin a thil kah reng reng chu a fuh thei ang bawkin a fuh lo ve thei bawk a, sipaiin chan an han kap thin a, an fuh leh fuh loh chu en bik tu ten an kah tura an tar, an perh tar i ti mai ang a a ni an kah fuh leh fuh loh a hriat thin. Chutiang zelin khawvel silai kap thiam ber te inelna pawh an perh tar an fuh leh fuh loh a thu in a ni silai kap thiam te an thlan chhuah theih ni. Chuti ni loin a kap tute kha zawt ta se Sipai tu in nge mahni chan kap thelh awm anga, tu tehlul in nge silai inkah siakna ah lawmman pakhatna hui lo awm ngai ang? Thudik ah ka zu tum lu te i tih hi thudik lo zawk ah a ni i tum luh ni. Chuta ta chu tum chhuak leh la, a perh tar ah chuan tum lut leh rawh. Tah chuan thudik chu i hmu anga, a tlakna ah a zu insawh hlum nge Lunghriam hmawlh zum zawk ngei chu em ni? A nih loh leh silai mu hi em ni dawn? Lo ni se eng silai mu ber nge? Tu silai nge ni? Tu nge a hmangtu chu? Hengte hi i chhui chhuah chuan tualthattu chu i hlat tawh hauh lo ang le? Tiin a han chhang a, Dahrawk chuan I thusawi zawng zawng chu a dik vek mai. Thudik awm mai mai i rawn sawi chhuak a ni bawk a, sipai chan kap te leh silai kap thiam ho te chu an kah fuh leh fuh loh hre turin an perh tar a la awm a, awlsam taka hre tur lah an ni tawh a. Kan zawn chiam hnu pawhin kan hmu zo lo tih lah i hria a, thil harsa leh khirhkhan tak zawng a ni. Mahse, tualthahna chu a awm si. A perh tar atanga chhui that theih loh mai avanga tualthattu chu man chhuah theih loh anga ngaih tur lah a ni hek lo. I han sawi hmasak ber, a tlakna a sang a, tawia silai mu ni lovin a zu insawhna hi a thihpui a ni ange tih kha chu doctor-in han exam se a thihna chu a chiang thei chauh ang. Chuti lo chuan thil a chiang tak tak thei lo ang. I tihna a ni ber maw? tiin a han chhang a, Kawla chuan ni ber e tih chauhin a lo chhang a, Dahrawk chuan Doctor-in exam kher mah suh se, hei hi chu a insawhna vang a ni lo tih a chiang tawk. Silai mu mupui leh nghalin a kahna tawk atanga pa lu a verh chu a thi nghal ang tih hriat sa a ni. A tawi zawngin thlarau pawh chhuak hman lek lova thi tur i ti mai ang. Chutiang a nih chuan a tlakthlakna a sang a, thihna khawp a ni reng reng i ti ta a. Chuti a lo nih phei chuan chawp leh chilhin lo thi kher mah suh se, leia a tlak hma chuan vawili vawinga a thi hnawn hman dawn tihna a lo ni a. Chawp leh chila thih theihna hripui veiin Thihna hun chuti zo zai pumpelh a, a tawp ber a, a zu insawhna avanga a thih tak meuh mai chu ṭanchhan derthawng tak a ni. Tin, midang ram vak tuten emaw an kap pawh a ni thei tih leh lunghriamin an chhu a emaw ama intipalh hmawlh zumin a inchhun tih pawh kha chumi hmain a nih. Sap thawnthu a thal kah thiam Robin Hood-a hi an han inkah siak a, A khingpui pa chuan a perh tar chu a lai takah a han kap chat mai a, Robin Hood-a chuan a han kap ve a, A khingpui pa thal la bur chu a va ek phel raih e, an tih hi i ring em? tiin a han zawt let a. Kawla chuan, Ka rin leh rin loh chu kawng dang ni se la, mahse thil awm thei chu a ni alawm, tiin a lo chhang a. Dahrawk chuan, A dik a ni, thil awm thei chu a ni teh meuh mai, A tak takah phei chuan a awm pawh kan la hre lo a, mahse i sawi angin thil awm thei chu a ni a, chu chu hriain a phuahtu hian thil tak tak la awm ngai lo chu thawnthu ah a awm tir a, thil kap thiam ber kan hriat chu thawnthu ah chuan a awm a nih chu. Tawia hian thil awm ngai lo, thil awm thei si, mahse thawnthu ah chauh kan hmuh ang. A kap hmasatu kahna ah chiah ralkhat atang leh nghal a zu verh leh sat hi chu thil awm thei a nih mai avanga rin tur a ni lo. Hmun hniah emaw a lu hliam ni se A lo hliam hmasatu pawh chu a awm ngei ang tih chu rin ngei tur a ni. Chutiang bawkin a dang i han sawi lunghriam leh mawlhzum pawh hi chutiang bawk chu an ni. Chutichuan heng i han sawi te hi tanfung dawrawm tak zawng a ni tiin a han hnial leh a. Kawla chuan, Ka thusawi i ngai ṭhelh a ni. Tawia hian kap fuh se chu i sawi ang zawng zawng chu a dik alawm. Hmuamhma pakhat chauh awm chu a zuk verh nawn leh a nih ngawt loh chuan chu chu i sawi angin thil rinawm loh tak a ni si a, tunah pawh Tawia hian zu kap fuh ngei turah i la ruat tlat a. Mahse Tawia hian kap ṭhelh ta se, tuna ka thil sawi pathum te khi chu a thih chhan an la ni thei tlat a ni, tiin a han chhang ve leh a. Dah rawk chuan silai leh lunghriam a eng emaw zawk zawk a tih hlum pawh chu lo ni se, i sawi anga a thih tawh hnu lung bang nghenga tla mai thei lo tura a tawk van duai duai rawn hmuh atana thut tir a ni phawt a. Tawia hian van duai thlak takin a rawn hmu a, nunga ngaiin a han kap a, a hma lamah a tla thla ta hnawk a, a fuh emaw a ti a, mahse a thelh hlauh si. Chuvangin a hmaa silaia kahhlum a nih loh pawhin lungzuma chhuthlum emaw chu a ni ang i tihna a ni maw tiin a han zawt nawn leh a. Kawla chuan ni chiah e tiin a lo chhang a. Dahrawk chuan Tawia kahna atang hian a kahpa awmna hi kar nei tham deuh a ni a, Tawia hian a han kap a, a hlah ta hlauh mai a. Chuti ni se engtin nge a kahpa hi Tawia silai kah rual kher kher a a tlak thlak? Inkar hlat tak atanga kap a nih phei chuan a silai nghawrin a tih tlak phak a rinawm si loh. Hetih lai hian thli a tleh thutin a chhem thla em ni ang? Mahse, midang rawn hmuh tura tla mai thei lo tura thut tir a ni si. Thli chuan chhem thla thei pawh ni se a hma pawha lo chhem thlak tawh awm. He thil inhmu rem lutuk Silai kah rual chiah a Parmawi rutu lungpui chung atanga tla thla hian Tawian a thil hi a thelh lo tih a ti lang chiang a, a silai mu den avang ngeia tla thla a nih phat rual a ni lo tiin a han ngawi vang vang a, Kawla chuan hmaih thelh lianpui a nei tih a hria a, mahse sawi chhuah kher chu tha in a hre lo. Dahrawk chuan a thusawi chu a han chhunzawm leh a, Hmawlh zum thu pawh kha i sawi angin Tawia hian kap thelh ni ta se, a phu zawk chu a tla thla thei meuh ang. Mahse, hei pawh thihpui khawp hial liampui tuar chuan Parmawi engmah hre lo hi lungpui tohlawt kham sang tak chungah chuan a lawnpui kher kher lo ang. Mi pawi khawih si, amah chu an rawn zawng ngei ang tih hre bawk si chuan harsa chung chunga rawn zawngtute tana hmuh awlsam leh ual auah chuan a han intarlang duh nang. Hmun fianrial tuma hmuh theih lohna tur a zawnpui ngei ngei zawk tur a ni. Tin, chutiang hliampui tuar a nih tak tak chuan Parmawi hre chang lovin ama sahimna tur chuhin hmun fianrial lam a pan daih ang chu. Eng kawng zawng mahin Parmawi hi hliampui a tuar hnu chuan a put kawi a put kawi a rinawm thei lo. Lungpui chung zawlah hian a tlu a ni ngei ngei ang. Tin, lungpui chung zawlah hian a tlu a ni ngei ang e. Ti dawn ila, hmun dang kal harsa pui puiah pawh tlu ta lo a, hmun zawl rem lai bera han tluk ngawt chu thil mak thawkhat chu a ni ta reng reng. Lo thi ta pawh chu ni se, he lungpui chung zawl sang takah chuan lo thi ta pawh ni se, lungpui chung zawl sang takah chuan hmawlh zum a tukhum chhun pawp thei tur a lo awm leh kher kher chu rin harsa tak tur a ni. A awm thei lo tihna zawng a ni lo a, A aia thil ni thei zawkin a delh kilh hneh em mai. Chuvangin Tawia hian a mikah hi a thelh han tih rual a ni lo. A kap fuh ngei a, lei a thlen hmain a thi ngei a ni tih hi thil chiang a ni. Ama sawi ka pawmpui mai ni lovin thil awm dan zawng zawng ka thlirin a thusawi hi thu dik a nih phat rual a ni lo. Chutiang chu a nih tak teuh avang chuan bel pawh a harsa a ni, a pawi ngawt mai. Tin, tualthattu ah chauh hian puh a ni lo a, ruang la botu leh parmawi ruk chhuah tumtu thlahrang lema changah hian puh tel a ni bawk. Zep nei hauh lovin i ngaihdan chiah min hrilh teh khai, a ti a. Kawla chuan a tir phat atangin a kahhlum hi zep a tum lo tih a hriat a, a hmu hmasatute hnenah pawh a kahhlum a nih a hrilh a, chhete pawha tan a tum lo tih a lang chiang hle in ka hria. Chutianga tan tum hauh lo a nih si chuan ruang a han ruk bo na ngawt tur hi a chhan ka hre thei lo. Damdawi in atanga Parmawi ruk tum thu lah kha Dawt a ni hauh lo a, ringi mit vai hmuh mai a ni thei hek lo. A thil hmuh ang chiah kha khami zan vek khan hmun hrang hrangah mi pahnihin an hmu ve bawk a. Chutiang bawkin Tawian Parmawi rukbo a han tum lehna ngawt hian awmzia a nei lo lutuk. Ka ngaihzawn thiam pha ve lo te a nih ngawt loh chuan thil i rinzawn lo lutukah ka ngai tiin Tawia chuan a chhang a. Dahrawk chuan i ngaihdan chiah chu keipawh ka ngaihdan a ni. Hemi chungchang thuah chuan tan pawh a tang nasain thuhretu a neih thu te pawh a sawi a. A thuhretu pawh tih buai ngai lovin hetah hi chuan fihlim ni berin ka hria a. Chuvangin he kan puhna dang hi chu nuai bo ka tum ta reng a ni. Tin, Bawrhsapin tualthah thu hi chu a hma thei ang bera chinfel a tum avangin Rorelnaah dan angin pu lut lo thei kan ni dawn lo a, Tawia hian thah ngei tuma kap pawh ni se tual that ve bawk. Chu a chhap a, hmeichhia ruah a, thlaphang thlabara siamtu tual that hremna aia nasa zawka hrem tlak vantlang zawng zawngina an huat thattu a ni mai a, tual thattu chu hrem ngei tur mah ni se a nep theih dan ber tur kawng ka lo ngaihtuah ange tiin Kawla chu a han melh a, zawh duh dang i la nei em tiin a han zawt zui leh bawk a, Kawla chuan thil pakhat zawh duh deuh che chu ka la nei a, mahse mi khak thla nalh thin em a, ka zawt tawh lo mai ang che, a lawmawm khawp mai, engkim chiang takin min hrilh a, i sawi angin tualthattu chu hrem loh theih a ni hek lo, amaherawh chu a hrem dan nep theih ang ber chu min lo ngaihtuah pui mawlh ang che tiin dah rawk in chu beidawng takin a chhuahsan ta a. Mihringin thil harsa tak ngaihtuah chhuah theih mang loh kan ngaihtuah chhuak ta ang huai hian kawlpui kheng thla ta teh chawk a inchan a, dah rawk babu chu a khumah chuan a han mu zal a, Kawlan zawh duh dang che ka la nei a, mahse mi khak thla nalh thin em a, ka zawt lo mai ang che a tih te chu a han ngaihtuah a, a hlim hle a, Kawla khan enge mi la zawh duh ang aw? Mahse khak thlak leh a hlauh avangin chhan tha tawkah a ring lo ang a, mi zawt leh ngam ta lo chu a ni chawk awm a, a tiin Kawla chu fing a ti hle a, a dah rawkpui dangte mai phei chu ni se a hmanraw hmasa ber silaia thi nge a insawhna a tlahlum tihah pawh khan an buai chhe mai dawn tih a hria a. Ṭanchhan dang kawng thuma Kawlan a han vuak vet phei chuan a ṭhiante zingah tumah a tal chhuak zo tur a hmu lo. Tawia inpuanna mai bakah Kawle nena an inbiakna aṭang hian Tawia chu tualthattu a ni ngei tih kawng tam taka a sawifiah theih dawn avangin chu thubuai chu bawrhsap hmaa hlan hlan a nghakhlel hle a. A haw kawngah chuan dah rawk thil hmuh hmaih nia a hriat chu Kawla chuan a han ngaihtuah nawn leh a. Daran Kawla a zu hmuh dan dah rawk hnena a sawi leh Tawian Daran a rawn hmuh dan a sawi kha a inang lo tih a hria a. Tawia chuan lungpui chunga nula a kai phei chu a rawn hmu niin a sawi a, mahse Dara chuan lungpui chung zawl rem laia nula a hlang chho dawr a hmu a, chhawm phei tain a sawi si a, lungpui chhawr dawh chu chiang zetin a mitthla ah chuan a hmu a, mahse heng mai mai hi chu chhan tha tawk a ni lo tih a hria a, Tawia chhungte hnena sawi dan tur chu a ngaihtuah ta zawk a, dah rawk nena an inbiak dan leh tualthattua puh a nih thu te chu sawi rih lo a, an benga a den hun huna an hriatah awm se bel a rem loh thu erawh A dam thei zawnga hrilh chu tha in a hria a. Awle, khati zawng kha part four na lo ni phawt se langin tlemin a tawi deuh hlek a, a bung dawt leh a, a sei deuh hlek a rawn dah kan tum dawn nia. Zavai chungah lawmthu kan sawi mawlh mawlh e.